Pathian thu thianghlim lo ngaihthlak chhunzawm nghal tawh mai langin Genesis bung hnih chang 25, Genesis bung hnih chang 25. Tin, Adama leh a nupui chu an pahnihin saruakin an awm a, an zak lem lo va. Kha te mai kha kan chhiar duh a, kan thupui innghahna tur deuh a ni kha kha saruak tih zan inah sermon kan tum dawn a ni. Tichuan, kan sermon puitu atan hmun dangah hian Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pakhatna bung khat chang 26 atangin chang 28 thlengin Unaute u a kohna cheu hi ngaihtuah teh u, tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. Nimahsela Pathianin khawvel thil ah te chu a thlang zawk a, mifing te chu a ti mualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu a ti mualpho theihna turin. Tin, khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, thil awm lo te nen lam Pathianin a thlang a, thil awm te chu engmah lova a siam theihna turin a thu thianghlim a tharin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, Zaninah hian i khawngaihna lo chu chhuan tur dang pakhat mah kan nei lo. Lalpa khawngaihna in hna rawn thawk ang che. Kan thei lo a ni tih kan hre chiang em em a. Chuvangin i theihna, i khawngaihna Kan rawn ngen a ni. Zaninah hian Lalpa sawi that pawh ka dil lo che a, khawngaih takin thlarauin thawk ang che. Luang sawp a ti chat fithla lovang a, lakhu a ti mit lovang tih ziak ang khan, Kan lo tliak zo tawh nih pawhin, kan thlarau lam te kan lo sawp tawh nih pawhin, min ti chat fithla lo la, min tung ding la, min tuam dam leh ang che. Lalpa zaninah hian kan eng chhuak zo tawh lo a nih pawhin, min ti mit lo la, min chhem nung leh la, aw kan hnenah hian nungin khawngaih takin rawn inlar la, Chau hnenah thil tih theihna i pe thin a nih chuan keini hi min rawn hre reng ang che Lalpa. Khawngaih takin thil tih theihna reng reng nei lo te pawh nangin i ti chak thin a, kan zingah lo awm turin khawngaihna kan dil che a ni. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le kan thupui tur hi mak hle mai a kei pawhin Tiang sawi kan tum hi mak ka ti hle a, Pathian min pek niin ka hre si a ni. Kan thupui tur kha saruak ti a nia. Genesis bung hnih chang 25 kan rawn chhiar khan Pathianin mihring a siam te kha a tir khan saruakin Eden huan a dah tih kha Kan hria chu chu kan rawn chhiar kha a nia. Mak deuh chu maw? Pathian hian tha tih dan berin min siam a, chu chu saruak zuk nia. Hanen Mateu Genesis kha tir atang khan Khawvel Pathianin a siam dan a rawn sawi a, eng lo awm rawh se tia eng a lo awm a, a en a, tha ti hle a. Tichuan a siam zel a, siam zel a, a en a, tha ti hle a, a en a, tha ti hle a ti zel a. Tha tih dan ber zel khan a siam a. Tichuan a nu hnu berah mihring a siam a, tichuan a thil siam te chu lo siam zo ta a. Genesis bung khat chang 31 kan chhiar chuan hei, Tin, Pathianin a thil siam tinreng chu a en a, ngai teh, tha a ti em em a, a ti. Aw nautu Lalpa chuan mihring ka saruakin a siam a. Ngai teh a en a tha ti hle a. Saruak kha Lalpan tha ti nih chu Bawhchiatna lo awm khan Pathianin tha tih dan ber kha mihring chuan a duh ta lo va, saruak kha a duh ta lo va. Tichuan a inhliah khuh zo ta. Hetiang kal khan ta ila, Babel in sang sak tum a lo thlen phei kha chuan Pathian khan khawvel kha en a, mihring a siam a inchhir. Tui leh ta hrem dawn te khan khawvel chu inpawng nek na in a lo khat zo ta. Ropui duhin kan lo inpawng nek zo ta. Zaninah hian maw unau duh tak, Lalpana duh dan ber chu saruak hi a ni a. Ropuina in kan inthuam a, zak ze kan ngah lutuk a, buaipui kan ngah lutuk a, kan saruak ngam ta lo va, chu chu Lalpan a duh lo a ni. Saruak te kha Lalpan a hmang thin a, saruak te lo chu Lalpa hian thlarau in a ti khat thei lo. Unautu kan thinlungah hian kan duhzawng hlir kan thun khat a, kan hausakna turin theih tawpin hma kan la a, Pathian tana han inpek te chu kan hman tawh lo, a chhan chu kan ngah tawh lutuk a, tih tur kan ngah tawh lutuk a, tul dang kan ngah tawh lutuk a, keimahni ah hian kan duhzawng a khat tlat a, Pathian hma kan lang thei tawh lo a ni. Kan hman tawh lo a nih hi. Zarinah hian unau duh tak Lalpa chuan a mi hman duh zawng te chu thil danga intibuai ve lo, khawvel dam chhung lungkhamna intinawk ve ngai lo, saruak te kha thlarauin a ti khat thin. Rawngbawltute hi engatinge thu kan sawi vak vak a, nungin a thawh theih mang loh le tih te ka rilru a awm a, keimah pawh tiamin ka sawi a nih chu. A sawitu lamah hian Pathian duh zawng ni lem lo, ka duh zawng leh chak zawng hi ka thun hnem lutuk a, aw chuvangin a thawktu thlarau awmna tur a leng lo a nih hi. Paula kha engtin nge Pathian thu sawi kha tlak that em em zel chu le? Bible ah hian Paula hming hi e khai turu lutuk turu lutuk Paula hi voi khat chu camping kan nei a veng pakhat ah a hming chu an veng hming chu a sawi lem lo tai na kan camper zinga pakhat chu chhuah dawn ruai ah khan zu an man sak a a thinrim hian biakinn bang biakinn tukverh darthlalang te chum keh vel a ni tichuan team ho kha min rawn mawhpu a min mawhpu ti la security ah awm a zuk la ro team ho in in la thei ang rawn ti a ni a kan buai ta luai luai mai a tichuan a buaina kha chhuak a ni deuh mai a buaina kha chawk chhuak a ni deuh mai a Zing lam dar hnih vel khawvar hmain police in an rawn la a ni. An phone ta ringawt mai ni. Hei zawl veng chhung pakhatah hian a nia. Chhawng hnihna kan nei leh a, chutiang deuh chiah chuan mi pakhat zuin mi chu a buaina kha a rawn siam leh a kem chhuah hma deuh hian police in tha nan la leh a ni. Ka ngaihtuah ka zak ta em em a keimah zawk a kha. Tirhkote thil tih han chhiar teh. Tirhkote chuan Isua Krista thaw leh thu kha awihawm takin an sawi thin ti a ni. Engtin nge awihawm takin an sawi theih? Tirhkote chuan Rom sipai Isua kheng bettute ngei an awitir a, keini camper te pawh kan awitir theih loh chuan eng thlarau nge maw tirhkoh te khan an chan le? Pathian chu ka zawt ta. Ka thinlungah hian thu lo thleng awm chu Paula tawngkam Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin engkim pawh chahna ka ruat. Unautu Paula te kha chuan maw, tirhkoh te kha chuan Isua Krista vangin engkim an chan ngam a, an saruak ngam a, an thusawi kha nung lo chi a ni lo. An rawngbawlna tla lo chi a ni lo. Keini chu kan saruak ngam lo alawm. Kan khat lutuk alawm. Unau to engtin nge kan tih tak ang le? Zaninah hian Lalpan Thlarau-a luah khat thin te chu khawvel thil dang ham hnawk lo, saruak a mah lo kal ngam te kha Thlarau-in a ti khat thin. He biakinn hi maw boruakin ti khat dawn ta ila, boruak a khah leh Thlarau a khah hi a inang viau awmin ka hria. He biakinn hi boruakin ti khat dawn ta ila, A pamna khawl kan leng a kan pam lut dawn mi boruak kha ni lo, ni miah lo. Pam eng ang mai la, hmun dangah chhuak leh tho ang, awng dangah. Boruak a ti kha dan chu maw, a chhunga awm sa hi dah chhuak ila, pawn a mi boruak a lo lut zel dawn. Hei, pulpit i dah chhuak ila, pulpit tiat boruak a lo lut ang. Engkim a chhunga awm kan dah ruah chuan pawn lam boruak kha a lo lut mai dawn a ni. Unautu Thlarau Thianghlim a khai duh chuan nang ama Pathian duh lo zawng awm kha dah chhuak rawh, Thlarau a lo lut mai ang. Chu chu Thlarau a khah dan a ni. Hei. Tah hian tui ka dah khat a, thil dangin an dah khat dawn te a theih tawh lo, tuiin a luah tlat alawm. Hi maw, bawngnute pawh dah dawn la, tui chu thianghlim tho in tlak tho a, kan thlit hnan ngei ti lovang. A awmsa i paih loh chuan i thli lovang. Unautu bawnghnute a no kan ti khah dawn a kan thlit dawn khan a lo awm sa kha eng pawh ni se kan paih ruak phawt a bawnghnute kha kan dah khat thin a ni. Awm sa awm chuan thil dang a ti khah thei ni tawh lo. Nangmah khan thil dang a awm chuan thlarau in a luah thei lo ang che. Chuvangin saruak ngam rawh. Lalpan a duh ber chu saruak kha a ni a, innghahna tur neiin Pathianin mihring a siam lo. Thil ropui tak engmah a pe lo. Saruakin a siam a, amah thlarau khan a luah khat ta zawk a, chu chu Pathianin a duh chu a ni. Kan ramah hian eng eng emaw hi kan zak zeh rawngbawltute hian kan buaipui lutuk ta em ni ang tih te pawh ngaihdan a awm. Hei engtia ti tur nge? Aw Lalpa Thlarauin min luah khat rawh kan ti dawn a nih chuan keimahni lam hian Thlarau Thianghlim duh lo zawng kan kawl hi kan dah ve, kan paih ve a ngai dawn. Tlangval hausa Marka bung sawm chang 70 tang khan han chhiar teuh mak ka tih thin em em chu maw. Tlangval hausa lo kal a, zirtirtu tha chatuan nunna ka neih theih nan enge ka tih dawn a rawn ti. Lali chuan, Dan chu i hria lawm, ru suh, awr suh, tual that suh, ui re suh, i nu leh pa chawi mawi rawh ti vel kha lo sawi a. Ani chuan, Ka zawm tawh, tete tangin ka zawm tawh a ti a. Chuan han chhiar zel teuh. Inziak chu maw? Tichuan Isua chuan a en a, a hmangaih ta em em a ti hi inziak a ni. Isua chuan chu tlangval chu a en a, a hmangaih ta em em a, a hmangaih em em nena chuan enge sawi? Thil pek ka hlan ang che, thil ropui deuh ka peng che tih awm hmangaih em em te chu. Hmangaih em em hna hnena sawi chu i nei zawng zawng va hralh vek rawh, Pathian te hnena pe rawh, tichuan lo kal lamin zui rawh. Aw hmangaih em em na hnena sawiah chuan an na mang e aw ka ti. A hmangaih em em hnenah khan aw saruak vekin awm rawh. Kei pawh ka van ropuina te ka kalsan a, Lal lukhum leh Lal thutthleng te nen ka hausakna kha ka rawn kalsan a, saruakin ka lo awm ta ran thlengah ka lo piang ta a, Nang pawh ka hmangaih em em che a, len dun pui che ka duh a, saruak a ka awm ang hian nang pawh saruak ve rawh le. Ka van ropuina te ka kalsan ang khan khawvel ropuina te rawn kalsan ve la, saruak ve ve chu kan inkawm thei ang. Uanau to tlin hi van har thin tak em ve mawle. Pathian nena leng dun tur hian amah Kristan van ropuina a kalsan ang khan kei pawh ka hlawkna thil te chu kalsanin ka Lal Krista chu ka vuan tawh ang ti te hi thlarauin a luah khat thin. Chutiang mi nih chu lo ngai se. Tin Bible hi kan en chuan maw Pathian in a hman tur reng reng chu a phel ruak vek hmasa zel. A phel ruak vek phawt zel. Ngaihnawm in tih pawh hi ka ring vak lo. A har ve em mai. Mosia kha han en mah teh. Mosia kha a inthuam ropui a si. Faro fanu a fapa vuain a awm a, a awmzia chu lal thutthleng a kutah a awm a, lal lukhum a kutah a awm a, lal puan a kutah a awm a, maw a hma bak a rochun tur a nih chu. Sipai zawng zawng, Aigupta hausakna zawng zawng, chaw chu a rochun tur a ni. Khatih lai khan Pathian khan Israel fate hruai chhuak tur khan han ko mai sela, amah ropuina leh a inthuamna chi hrang hrang nen khan Aigupta kha, Aigupta bawi ata kha Hruai chhuak dawn tang se a inhmeh viau asin mawle. Mahse Aigupta bawi ata Israel hruai chhuak tura Pathianin a koh tum khan a phel ruak ta tak tak a. Aigupta ram atangin um chhuain a awm a, thlalera Zetho Beram venga tiang nen chauh a awm ta. Farawn a that mai ang tih hlauhin thlaler a tlan bo va, saruakin tiang nen chaw a awm lai khan Lalpa chuan, Aw ka mite rum ri ka hria van atangin ka lo kal a, hruai chhuak turin nang hi ka thlang che, i dinna ka hmun thianghlim a ni. Zuk ti a mawle. Aw nautu a ropui lai khan a ko lo va, A saruak ve leh a, a phel ruak ta maw tihah khan Pathian chuan a ko ta zawk a, Pathian chu fakin awm rawh se. A fapa tlan bo te hi ni ka rilru a awm ni. A ropuina zawng zawngin a inthuam a, a mawina zawng zawng, a rochun tur zawng zawngin Nuam an tawl ta tak tak a. Awle chutah chuan a lo saruak ta a, ṭamin an han nuai tak tak a. Chu fapa tlanbo saruak chu pa hnenah khan a rawn kir leh kha, a sum zat ve tal la hum se tih te ka rilru a awm. Mahse saruakin a lo hawng a, a pa chuan engmah inbel lo saruak kha pheikhawk tha ber a lo bun tir zawk. Engmah thawmhnaw nei lo kha puan tha ber a lo sin tir a, a kutah te zungbun te a engkim mai kha sebawng thau tak a talh sak bawk. Uanautu zaninah hian sarua ka pa hnena kir te hi Lalpan pheikhawk tha ber min bun tir thin. Sarua ka Lalpa hnena kal te hi Pathian chuan puan tha ber min sin tir a, ruai ropui tak min theh sak thin. Ho Pathian mingin i saruak ve ngam ang u. A an ni chho zel mai. Gideon-a te pawn ni Bua vua grep sawna khur hluia Midian ho hlaua biruk lai kha Lalpa thlarau chu lo thleng a, nang mi chak huaisen Lalpa chu i hnenah awm e, a ti. Huanautu Lalpa chuan maw mi chak te thlang ngai lo a nih chu, mi chak lo te thlang a, mi saruak te thlang a, Khawvel thil mifing te thlang lova mi a te thlang zawk zaninah hian a mak mang e. Hei kan team pawh hi ka ngaihtuah. Pathian hian min an dah saruak thin ziat vawi khat chu ti hian kan sawi anga testimony ang deuhin khitah Synod Revival Speaker pawh kan nih hma khan Khawchhak lamah khian. Bungzung tih vel, Vanzau tih velah khian kan kual kan kual ve mai a. Chutah chuan mi hian ah Aizawl a in luh hunah chuan in tang deuh ngar ngar ang. In thusawi hi mi duh mi thinlung khawih thei tak Pathian pek cheu a nih hi te an lo ti ve a. Ka awi viau mai a. Tichuan Aizawl luh te chu ka chak ta em em mai a. Kha mi tawngkam tha kha maw tak tak ah khan ka ngai hmiah mai a. Mahse ka rilru chuan ka han ngaihtuah a. Aizawl a kan luh dawn chuan thusawi tur lam chu a awm a ni mai thei a. Team lam hi kan tha lo a ni tih kha ka rilru a awm a ni. Hei tuna mite chuan ni lo chhung hun lai kan team chu middle school pawh zir chhuak peih mang lo. A rui kawi ve deuh te pawh kha an sar te khan a nghei chuan a lo lut leh ang te an tia a sep sel deuh te naupang te te kha ti khan kan kal kha nia ka rilruah chuan team member tha deuh kan mamawh nih hi ka ti a ni chu chu kan mamawh ber khan ka hria ka dil ta Pathian hnenah khan Lalpa team member tur hi tha deuh min pe teh ka ti ziah mai a. Aizawl khawpui te kan luh ve theih takin ka rilru awm a nih chu. Kan dil ta ngar ngar mai a team member zaawm deuh a hmel fai deuh lian deuh deuh te kha ka duh ve a ni. Tichuan ka dil ka dil mai vawi khat chu zawng te tuiah hian kan kem a, a khua pawh in hre ngai lo mai thei zawng te tui te chu. Chuta kan kem chu Mi pakhat hian min zui hi tum ta tlat mai a. Maw sawi hei ka a tawngkam ka hmang thiam vak lo chutiang chu. Tawng thei lo. Bengngawng hian min kan team hi min at chilh a. Min zui a tum tlat mai a. A kan buai a kan buai rapthlak zia chu. Tichuan a tel lo a haw ruk chu kan tum ta, a chhungten an feh pui a, chumi hlan chuan kan hawng a, bung zungah kan riak phei a, zing lam khawvar hma hmain kawngka an rawn kik kan an hawng chu kha pa ngei mai kha lo nia, e khai kan tlansan thei lo. Tikhanin a suitcase khan phawrh a, hrui khau hian a phuar a, tihian a zipper te kha a chhe tawh a, suitcase hei puan soft ang chi hi nia. A tawn kau tuam mai a, a police form uk pui pui hi hnawh teuh mai sawi ru kherh tih vel. Aw ka rilru in hah em em khawp a, Team member zawm deuh tha deuh dil lai kha tiang in a mian a chilh tlat mai kha a engtin chuan in ti dawn ni maw an tia tichuan kan kal ta a ani te nen chuan e mi in sa te min han hmeh pui a mahni kut zar ah khan an suak chu a chin tawk te kha lo hre bik lo a a kua tha deuh reng mai tikhan thlan inah khan kan veng kual a e buaithlak tak a ni. Lei bangah thei bawk sia maw kan kalna apiangah a duh duh hi ba mai a tikhan kan an tawngtai tur te kan team ho kha kan an Bethel tur te khawro au rual ang u hnehna i puang hmasang kan an tia zan reiah kan an chhuak khawm a kan inkai kual a Hallelujah Hnena chu Lalpa ta a ni kan han ti a. Ani tawng thei lo bengngawng na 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 kha chuan a ti thiam ve hek lo. Ngawih reng kha duh bik bawk si lo a, thawk lak lai tak khan a iu au an ti a. A kan tawngtai te kan pam tul deuh reng. A kan chhang che ta em em mai a. Tikhan a buaithlak tak hi kan ka rilru ah chuan nang nen hi chuan a vaivakawn chuan min rawih dawn loh hi ka ti rilru tawh mai a. Mahse ka thinlungah chuan ti hian lo thleng hi awm a, ka tawngtai chhan na ni ang tih hriat hi ka nei ta tlat mai. Pathian hnenah khan kan mamawh kha ka dil a, Lalpa kan mamawh tak min pe rawh kan team hian tia ka lo dil kha keina ka hriat lo lama Pathianin kan mamawh min pek a chu. Ropui kha maw kan mamawh ka tia, Pathian chuan saruak in mamawh zawk min lo ti a ni. Kan team khan chhuan tur kan nei reng reng lo. Mihring lamah khan engmah kan ni lo va, mahse chu team saruak tak mai chu Lalpan thlaravin a thawk a, mite thinlung an na thawk tur khan aw min lo hmang duh a lo ni zawk. Chuvangin unau to zaninah hian ropuina te, chawimawina te, lalna te hi kan mamawh lo va, kan mamawh ber chu saruak hi a lo ni zawk. Chu saruakah lo chuan Pathianin hna a thawk ngai lo. Zerubbabel-a pawh khan Temple a tundin leh dawn khan a thiamna te, finna te, lungcher mi a lo ni a, insa mi a lo ni a, Persia lal khan engkim mai a pe bawk a, sum leh pai kha lal ber khan a rawn support bawk a nih chu. Mahse chutah chuan aw a lo thleng a, chakna ni lovin, thil tih theihna ni lovin ka thlarau zawkin a rawn ti ta tlat mai. Huanau to zaninah hian Pathian thlarau a hna kan thawh dawn chuan keimahni lam kan ruak a ngai. Keimahni lam kan in surrender a ngai. Chu chu Lalpan a hmang thin. A hmasa ruak a awm te chauh hi Pathianin a duh thin, a hman thin te chu an ni. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.